Awle thlir tu te in za vain chibai leh vek ule vawiin August ni 28 a ni a tunah tak hian zing dar riat a la ri lo deuh hlek a hei thei riat lei min chungchang a tlem a zawng kan han cover leh zawk zawk dawn a ni hei tukin zing dar thum pelh. A dar li rik hma te pawh a niang chu ih rik hma deuh khan min leh vak mai a hei kan hmuh ang hian lei min hian a minna zawna in pakhat hi hei a zuk hnawl deuh a hei bungrua te pawh lak chhuah ngial ngaiin. Chutiang chuan harsatna a thlen a ni. Buaithlak khawp mai. Nia kan hriat theuh ang khan ruah kha sur hnem fu mai a. Hei tuna minna a ni a, hei phone atanga lak chuanin a lang teh deuh a, phone camera ten a zir lo va. Hetia en ai hian a hmunah hian lei min te hi a chhah daih a, ih chutiang vel chu a ni. Ih khu khutia en ai khuan a area pawh khu a hmunah chuan a zau a hei ti mai teh ang ih hetia en ai hian lei min hi a chhah phone camera hi a tha tawk lo a tin a lak dan te hi kan thiam tawk loh nge ni a min na chin pawh hi a sang viau a ni chutiang vel chu a ni eh tunah tak chuan j c b te pawn an paih tawh a saw sawlai kan hmuh saw a hma a min fo thin a kan buai kan buai thin na kha a nia. Khat atanga he lam Theiriat veng chhung lam han luh deuh hlek a in lo awm tawn tirh kha lam kha nia tuna min thar leh na hi helai hi lei hi nghet vak lova tihian hei kan hmuh ang hian Theiriat lam chu ah a lei a nghet lo bawk nen ngaw awm sa. A chhia nasa dawn khawp mai a a leilung chhe bawk nen ti hian ti hian hei lung lian pui pui te tla tel a ih kan han thlir vel ang deuh hian vawiin lamah an paih fai zo sengin an inring lo deuh hlek a ni hei. A zawna lei in lei lei min hian a zawna in hi ti hian a zuk hnawl a hei tlawm ngaiin ti hian chhung bungrua inchhung bungrua te lak chhuah a ngai a hei kan kalna chung zawn lei min hi kawng kawngpui chung zel a ni ti hian. Hei kalkawng hi a chhilh hneh viau a kawng sir a in pawh heti hian hei ih tlem tlem ah a zuk hnawl chhe bup lo chauh a chuti chung chuan inchhung bungrua zawng zawng thiar chhuah a ngai hial a ni ih a buaithlak khawp mai tichuan heti kan kal zel ang a. Sethlun sethlun lam side ah thing lian pui pui a hnawl tel bawk nen heng te hi sahfai hei a lo ngai nen hei hemi hitachi hian vawiin lamah paihfai tura kan ngai a mahse kawng hi a tlang chiah hi a beisei awm loh ve deuh hlek a ni tikhan lei min kha ka han kal pel a saw saw lai lo lang saw a hma a lei min thin. Kan buaipui ve deuh fo kha a ni a sawlai a hma a min thin na tak a saw chu a kan va thleng phei lo mai ang a eh eng emaw tih tiin a lei a char nghet deuh tawh nge ni sawlai taksa chu a zia tawh phian mai a tichuan sawi tak ang khan veng chhung lam side a in lo awm hmasa zawn a ni tuna lei minna hi tikhan fiah deuh hlekin. Kan han sawi nge. Kawng chung lampang a tlang si lova tihian sikul naupang pawh ahh ke in an kal duah duah mai a kawng chung lamah sethlun lam atanga motor kal turin kal turin tiangin office kal lai te pawh an ni vek a hei vawiin chu zin vei vak leh khatiang tul pawimawh a. Eh helai kawng pal tlang tur tan chuan kan hriat theuh ang hian ih tlang ngaihna hi a awm rih dawn lo a ni amaherawhchu van ni a siam a an han rin aia chak a an han paih fai hma nih te chuan leh zan lam pangah te chuanin a fel fai thei mahna tih chauh a ni hei hmuh ang hian thing leh mau. Te hi hnawl tel nasa em em mai a lei min pawina em em pakhat a ni ve a hei hi hetiang hi helai hmunah chauh pawh ni lovin thing leh mau ui awm tak tak hi a ti chhe tel thin a lei min hian harsatna hrang hrang a thlen hi chu thu hran lio ni ta se la hei. Te ui awm tak a ni. Theiriat hi ah a leilung hi kawng chung lam hi ala a ngheh loh vang nge a ni kawng laih zau an han tan atang khan lei hi a tla tla mai a hetin kan han kal leh ang a lei min chungah khan hei. A zia lo khawp mai a awm zui ngam ngaihna a ni tawh si lo a zawhna in tan hian tihian sawi tâk ang khan bungrua pawh an inthiar chhuak vek mai a an khawngaih thlak hle mai a inchhung atang khan kan la a tikhan hei kawtah khan a rawn inbun hnur mai a. A ri ring tha khawp e an tih chu a luah tu te ka zawt a. Pawi hle a ni hei an kawt a an bungrua tunah hian la dawn mek a. Hetia en ai mah hian a hmunah hian a chhah ih phone atang chuan sawi tak ang khan phone atang chuan. Rinai hian heti han en hian hei pan hmel deuhin a lang a a chhah loh hmel ang reng viau na ah hian eh a hmunah a live a han en hian a han hmuh hian ih leimin hi a chhah tha a ni tin a zau bawk a. Zing karah ah tlangval tlawm ngai ten thei thei ten bungrua an han thiar chhuak a a tul ang ang an han buaipui a. Chuan tun atanga rei lo te hian hitachi sawn an han paih fai tan anga tichuanin harsatna dang a awm loh chuan naktuk lamah te chuan a tlan leh thei tawh turah i han beisei phawt ang zan lamah te pawh tlang hman mai thei. Kalkawng hi a chhiat tawh nak lai a min lei chu buai thlak khawp ve mai a hei ih thil thil buai thlak deuh hi a ni ve ril motor nei tan pawh motor a ui awm riau mai a. Khawpu ah a minna in bul piah deuha inchung atanga lak a lan dan a ni a rin aiin lak kim chan deuh hlek a har riau mai a pawi khawp mai a ruah a sur hnem thei ropui se sur tawh lo a sur zawn char char mai a ah helai veng phei vel a awm tan chuan a bik takin a hmun dang a hlauhawm lo ve tih na ni lovin ngaihtha taka mut har dawn riau mai a umm tunah a han lai tan a sawn paih fai tan a beisei ai hma pawh zo thut thei te pawh chu ni tho mai pawh ni sela chanchin kan hre zel tur a ngai la. Vawiin erawh chu office kal emaw helai pal tlang tur tan chuan tih ngaihna a awm rih lo a ni tih kha sawi theih chiang deuh hlek chu a ni a kawng chung lam lah motor kal theih ni lo va tikhan sikul naupang te pawh ke in a inzui thla duah duah a sethlun lamah kawng chung lamah khian sethlun lam atangin motor in chutiang chuan a inhisap a ni. A inkhawngaih thlak khawp mai a helai inneitu te pawh. Zia lo khawp mai. Tunah hian Hitachi sawn saw lai tan a paih fai tan tur buai thlak ti hian ruah sur a an sur nat deuh a an sur zawn rei deuh chuan ngaih hi tha lo a khawi lai nge min awm ang aw tih rilru an lo awm thin a. A buaithlak thin khawp mai pawh ni se kan thu ni lo em mai a.